Ahmasa in ka thon thu chiar min lo ngai thla sak thin tu zong zong te in zawa e chunga lom thu ka soya min lo ser sak thina wangpon kalom ema ngai thatu an lo punzel theinan khongai takin min lo ser sak le zel don nia tun chuma chuan jam hnuai lal nu le doi thiam swal deuh mai chan chin kalo soi dona angai nom ema uluk devin in lo ngai thladon nia man lai hian jam hnuai lal nu mel chale thil ti thei deuh mai hi a uma a ming chu awa ani a jam hnuaya lal in jo puile nuam mai pangpar moi chitin rengin a hwal vela chuan a chenga jam hnuai lal nu ani angin jam hnuai ven him le engkol chu amo phurna ani a chulai hmuna chuan doi thiam swal tak mai hi a om ve boka a ming chu rodia ani a avaram hnuai chu laksaka chulai hmuna lal berni chu adua chutiang ani wang chuan hunrei to taka changkhan lalnu awa le doi thiam rodi chu an lo in mel mareng to thina ni an pani chuan anin be fo thina ma se power anga zo ka wangin lalnu awa chuan ne na achang zel thina rodi chuan chau ve viau thin ma se lalnu awa laka chuan atlom le nge thina tlan chereng rengin a hun chu a mang thina ni ma se doi thiam rodi chuan englai po in lalnu awa pai thlak dan tur chu azong reng thina atopa chuan hunrem chang chu a muta a ni kha chu lalnu awa chuan note nein fapa du deuh mai hi ashinga note ming chu uiliama ani a uiliama chuan anu pawar chu chomin akuta chuan anu chalami angchia chin chia na aneya apuitlin huna chuan anu pawaranga chakle thil ti thei anei don ti na ani note aneya wang chuan lalnu awa pawar chu achaklo ta hle maya chumi asia ta wang chuan doi thiam swal tak mai rodi chu lalin lampanin akal ta ngala lal in awathlen chuan deuso takin lalnu awa chu anuya lalnu awa chuan rodi a mu chu mak athi in abe sei lo hle a rodi enge du ti in alo zot wata rodi chuan enge ka du mo hunrei to taka changin tha chi hi katum renga lom vo in hian hunrem chang chu ka muta ni hi min hne to angi mo chu i hanin be tak takang miang ati a lalnu awa chu abe ta thut meya lalnu awa chu alo in veng wata rodi chu abe le veng hala hunenge mo chen anin be hnu chuan apawar chaklo lai tak ania wangin lalnu awa chu a chaw ta hle maya rodi chuan na takin a hliam ta a lalnu awa chu pangpar moi tak carnation pota achang ta a rodi po chu na takin a in hliam ve boka atluta a rodi tluk ve le chuan lalnu chia hlorin om tak mai chuan carnation pot chu la in manmo takin atlan chuak ta a rodi chu a thin rim ema iwan nei hle mai in hliam lawila chu kalaka chang hian itlan chuak thei hau lawang mole ati a athawa lalfapa uiliama bunna lampan chuan akala lalfapa amu chuan thil thalo tak mai rodi chuan angai to ta a lalfapa hi chu ti hlum lawin fapa tan kala zok ti ang ti chuan minza le ka thu o em turing ka engkolanga alo puitlin ve le lalnu awa hi ka tha tir to mai donani awa han chadon tak em ati a inti thei takin anui vela ti chuan lalfapa uiliama chu apoma a ina chuan a hon ta a aman changkai du wang chawa fa atana lani ma se lalfapa ril ru thiang lim le du om tak mai chuan doi thiam rodi ril ru che tak mai chu zo in a hne ta tial ti ala rodi chuan uiliama chu duar le mangai takin a engkol ta a chuti lai chuan iwa chia hlorin om tak kha pangpar pot chu kengin atlan zela enge mo chen akal hnu chuan huan pakhat hi awa thleng ta a achawin ajil cham to hle a huan nei tu ngil nei em le anupui chuan an ina chuan shwai lutin duat takin an lo engkola huan nei tu te nu pa chuan note an lo nei thar ve chi a doi thiam rodi laka bi ru ka nga ya wang le huan nei tu te chuan an som na chat em awang chuan
huan nei tu te naute engkol turin an hne na chuan a om ve ta a huan nei tu te naute chu meichhia ani a ming chu Felicia ani a apian hlima tangin a hrise lovin naute dang a phalo em a ma se mak deuh mai hian pangpar put anina awma tang chuan Felicia chu a hrisel ta em maya naupang harwang le mel thadeuh mai alo ni ta ni kumsom ni nuwa chuan lalfapa William apo kha tlangwal fing le thil ti thei tak alo ni ta a doi thiam bula selian chuni ma se angil negin mangai na anga em a apa in doi manga thil thalo ati thin chu angai mo em a simtir tumin a thei top chhuat thin ma se doi thiam rodi chuan a thil thalo ti chu aban san the ngai chuang lawa doi thiam rodi a chuan William chu ti derin apa dik tak ani thu a shil thina chumi awang chuan William chuan rodi chu aza em thina ni khat chu rodi chuan William hne na chuan ka fapa tuna chuan tlangwal puitling iloni veta a kumtam takliam ta a thil thleng shil che ka du ani ati a William chuan enge ni soita che ka pa kalongai thlange ati a doi thiam rodi chuan hunrei tak ram hnoilal nu nen mel mani in kanin ho em china ni khat chu kanin beita a enge mo chen kanin be nu chuan ram hnoilal nu chu na takin ka hliam ta a karne sum pangpar puta achang ta a ani po in na takin min hliam ve boka ati a William chuan athu soilai chu alo pot chata rodi hne na chuan ma se ram hnoilal nu chu mi thatak ni in an soi si a alo ti a rodi chuan dot an soi ni chu kumtam tak chung khan shiom takin min siam ring thina sin chu wangin zong hmula kaphuba min lak sakang che ati a William chuan ole kapa itu soi chu ka shi renga nge ati a athu soi chuan rodi chu atilom hle a kumtam tak aral nu chuan huanei tu te fanu Felicia phokha alo nula veta a amel tha in angil nei em a karne somput kha englai po in abula adaring china hun ola ne changa piangin pangpar pot chukengin ram hnuaya akal thina ram hnuaya thingte ram sa te le pangpar moi tak tak te chu a engkol thina anjing om chu nuam ati em thina ni Felicia chuan pangpar pot chu abemol mo thina pangpar chuan athu soi chu hriani om tak hian alo thleng hial thina ni khat chu ram hnuaya pangpar pot kenga akal lai chuan pangpar chu alo eng sep maya pangpar pot chuan Felicia chu malam panin anor pheya Felicia chuan mak ati em a vo in hian eng thil nge ichunga hian thlengta hile khoya nge mingkal pui ituma ati a pangpar pot chuan Felicia chu ram hnoi pe ril tangmaya hian a hruai luta a chulai hmuna chuan tlangwal mil tha em mai hi alo om reng maya chu tlangwal chu William kha ani a Felicia chuan William chu a hmu chuan mak ati em maya William po in ram hnuai pe ril taka nula mel tha em mu chu abe se lo hle a mak ati in a chung hle a ti chuan Felicia ne na chuan tu nge ini a jam hnuaya kong iboem ni ati a Felicia chuan a ming chu a shila huan nei tu fanu ani thule chulai hmuna chuan thingle ramsa te engkol tura ni tin akal thin thu chu a shila William chu tu nge ani le khoi chang local nge ani azol ve ngal buka William chuan a ming chu a shilve a jam hnuaya thingle ramsa te engkol chu ani po in nuamati thu Felicia chu a shila jam hnuaya anin ro pui taka changa local ani thule ama atona wanga alom thu te a shil boka an thil ngai natle anuam ti zong ain an em awang chuan William le Felicia chu anin ngai na ta thuaya anin kom ngei ta em maya an panhi chuan chulai hmunaram sa te thingle pangpar te chu an engkol duna an ti thi duna sa in an hlim em maya chuta chang chuan ni tin mai an panhi chuan anin huta a ram hnuaya thingte
pangpar le ramsa ti engkol tur chuan an kal dun thina anin hmu chana changa ni tampu aral ma chuan an pahnih chuan an lo in hmangai ta em a an chung ko chan chin tele thil engkim anin shil tona an pahnih kara chuan thuruk engma a om ngai lawani ni khat chu Felicia chuan a chan chin le a pangpar pot chan chin chu William chu ashila he pangpar pot tel lo hi chuan ka om theilawa ka thian chaber ani hi ati a William chuan thilmak tak ani chumule keipo incarnation pot chu kajong ve chin ati a William chuan Felicia chu apa rodi chan chin te chu ashil ve a carnation pot chan chin apa in ashil te kha Felicia ne na chuan a soiboka ma se Felicia carnation pot le apa incarnation pot asoi kha chu ain an arin lau thu te asoya carnation pot alo changta lalnu chu misual tak ani thu Felicia chu ashila William thu choi jong te chu carnation pot chuan alo she ve veka doi thiam sual tak rodi khan ka fa pa hi alo in kol selia nang ti ka ring phangai lo chin le keima min zonga min ti hlum turin ala tir zui boka ka ngai dam hau lawang tuna ka fa pa hne na kalensha thir theiri box si lo ti in lungai le thinrim takin ai ngai to a chuti lai chuan Felicia chuan parwa ti ta na thlai chi ka ken tur ka thengil tlat mai pangpar pu thilo kengla thlai chi la tur chuan ka wa ho le lokange ati a carnation pot chu William chu ape a in lampan chuan akir le ta a ti chuan William le carnation pot chau chu anom don ta a chu ve le chuan akuta chin chha na omte chu alo eng sep sepa makdeu mai hian carnation pot chu haram hnoilal nu awaya chuan achang le ta a William chuan ram hnoilal nu awa mo chuan mak ati em a tunge ni le ti in azota lalnu awa chuan kumsom ni nuwa kani na kani le ta ni hi kafapa William ram hnoilal nu kani a inu kani bokasin ati a William chuan kazon mek lalnu awai kha inyamo do ti soyani kanu chu ini theilawang kapa in amel mai ni thule miswal tak ini thu min shil fo sia nangma hi zong hu a aphuba lak sakturin min tirasin ati a lalnu awai chuan kafapa ani so ipa an reng hleinem do thiam sual rodia ani a kalaram min thu saktumin min beireng thina lom nangma ka nei hlim che khan ka chaklo lai chu in min ron be thuta ti chuan na takin min hliam ta a carnation pota kalo changta ni ani po ahliam ve thawa chumilai tak chuan ka chia lo rin om tak pakhatin min tlam bo puita ani chumi nu chuan iladam nge ya ka shat la dawangin ka chia lo chu nangma jong turing ka tira ma se kan hu zo talo che ani ati a William chuan ram hnoilal nu thu choi chu angai na shelo le makti em in alo ngai thla a athu sia chu aring theilawa jin awa har se em ati chuak ta a lalnu awa chuan thudik takani ka soini ka fapa do thiam sual takrodi khan ainkol selian chi a ijiru nei tumin do ta shil char chi ani kha keima min ti hlum turin adu chi a nataka min siam hi adu damber ani lom ati a William chu athu sia te wang chuan ajil ru abuain ai ngai to ana se em a chuti lai chuan do thiam rodia chuan thil dik lo engemo a thleng ti a she theya a magic ball mang chuan a han en china thil engkim chu a muta a lalnu awale William ading dona mo chuan a thinjim ta em maya jang takin lalnu awa ti omna chu a thleng ve tanghala lalnu awa ne na chuan kanin mulo na are to hle mai mo ram hnuai lalnu ka fapa hi do thu shila ajilu min ilautum animo I theilawang aring ngai lawang che William hi ke ma fapa ni mia walom ati a lalnu awa chuan thinjim takin nangma ani khan do choi tu chu ka fapa hi min pe ker le ro ati a an pani to choya wang chuan William chu ajil ruwa bua em a tunge rin jok tur po a setalawa doi thiam rodi chu lo tong chuak le in William hne na chuan ka fapa ka thu choi te kha ila sheringim ani hi lom kum somni chung ji om taka min siam tu kha abulading ringot lo khan
tuna khan ti hlum ngal ro ati khur khura lalnu awa chuan ka fapa athu soite kha ring reng su ipawar te kha ka hne na changa I ro chunani kha ka thu soi hi o sham ro alo ti veli a William chu ajil ru abwa ema tu zo nge do suya tu nge thudik soi ashi thei box si lo angai na ashilo tak zetani lalnu awa chuan William hne na chuan ka fapa ilo pian tir khan chin chia na ka ne ang chia ikuta khan om ve a chumi om jia chu ilo puitlin huna kapo waranga chak ine ve don ti na ani a kachal hi han en la ikuta chin chia na om neng khan ai nang chi asin ati a asuyang chia chuan lalnu awa chala chin chia na om le William ko tami chu alawin ang tak taka William chuan a han ngai to awang wanga chin chia na pani in ang chia chuan inzom na ane yang ti chu aringa lalnu awa chuan soizom le in William hne na chuan chin chia na chungchanga hian enge soi turani tuna khan rodi kha hanzo chinte ati a William chuan ane na changa soifia na be sei takin apa rodi chu a enta a rodi chu soi tur shilawin angoi jeng maya William chuan ngakhlel tak mai hian chin chia na chungchang chu soifia thwai ta che kapa alo ti a chu vele chuan lalnu awa chuan ka fapa zo du to chu echil per po awi om zo kalom kha doi thiam swal tuk ne na chang khan dot ba ki shat bel lawang ka fapa min chu sak vela ka tilum ngei don che ni rodi ati a athin rim ema rodi chuan ngoi mai ro awa alo ti ve chur boka awa thinina twar talawa apo war chuan doi thiam rodi chu abeta a rodi chuan an he le talawa leya chuan atlutareng maya lalnu awa chuan doi thiam rodia chu ti hlum lo adua afapa chuan alo khapa lalnu awa chuan ka fapa min lo dang te su aswal man hi amu ve nge turani kan ti hlum lo ange ati a William chuan anu chu lo dang le in lalnu awa hne na chuan kapa hi fa atana min la tu ani a midang laka chuan swalin nun rong viau ma se ke chu duar le mangai takin min engkol se lian ani chu wangin khongai takin ngai damla ain siam tha theinan hun pe sham ro kanu ti in alo nge na lalnu awa chuan acha isoyang chuan hun chu kape ang ma se thil swal ati thei to lo nan apawar hi chu kalak sak vek don ani ati a rodi pawar chu alak sak ta veka chumi awang chuan rodi chuan asia na hlawin no pang kumrian mi le karil ru ang chau aputa a ti chuan lalnu awa chu alal rama chuan akir le ta a awm le tak china chuan jam hwai te chu anlo mo zo le ta hle maya ramsa te po in nuwa man ti in pangpar te po chu ampar vul chuk le tareng maya ni lalnu awa ro rel na hnuaya chuan ram chu aral muangin mitin mai chu an hlim ema lalnu rem ti na angin William chuan rodi chu lal ina ashwai luta duwa takin a engkola rodi chu no pang ang chi ani to a nileng in azai reng maya William chau chu ashi to a ma se ama zong a in anun chu ahlim jok dai ani phun na local zela William chuan Felicia kha nupuya ta na somta a Felicia chuan asom na chu alo poma ram hnuai lal fapa William le huan nei tu fanu Felicia te in na chu jo puile ursun takin anlom ta a ani ne ni chuan ram hnuai mi zong te chu mangai na le hlim na inan khata ti chuan lalnu awa ro rel na hnuaya chuan mitin mai chu hlim takin anom ta zelani midang te chunga thil thalo kan ti hian kema ni chunga lolet ve hun anei thin ani ti sherengila isik na le huat na hi turang maya hlom ani a min ti hlim lovin kan nun ai che thin ani chu wangin ngai tu an thiang hlim le ril ru sel kan ne reng theinan ni tim pathian ne na ti tak zeta chong trying kan dil thin donia tin midang te kan ngai dam hian kema ni tam pho thil tha kan ti ani ti sherengila kan thin jim na te kan pai reng chuan kan hlim tak thei ngai don mi alawani hlim kan du chuan thil tha chau ngai tu chinila midang te ngai dam zelila
keimah ni ngei pawh hi ti chual thin pathian ngai damna mamo reng tu kan ni ti hre reng bokila rilruna taka min siam tu te pawh pathian chuan ngaidam zel turin min du ani keimah nin kan theilo ani pawh in ngaidam thei turin pathianin min trampui thei reng ani ti kan hre reng dawn nia